clear tu te chi bai le vek ule video te min clear sak pa khan like le subscribe kha khonga in min lo me sak le theu don nia tuntuma chuan Japanese comedy film Assassination Classroom ti kan clear how don ani film in tran na chuan tu ti hriat lo hian thil puak na satak mai mangin thla mun chan ve ngot ati chia khovel chu thilawang chuan hlona atong ri in akhat hial mai Japanese sipai te chu thil ti tu omna hria in man tuma an han kal chu eng thil nunge mo hian pakhat te in alo that mi mai ani ti chuan movie chu in thlakin Kunugigaw ka high school alo langa principal chuan thupoi mo tak puang mekin asoidan chuan tun tang chuan school no pang sual deuh te chu entinan class 3e te chu tlang sira thingtlang in hluilama midang anti buai to lo nan son chuan niang ti in apuang mi mai 3e classroom zirlai te chu an mark siat em awangin ni sole ti du da an tok thin ti kan hungal boka achang tu pa ber nagisa siota po hi 3e class zirlai thoni in ma se ani hi chuan mun san daya zirna handon khapoi ati lem lo ani arang the ang bera high school zo a na nei wat chu adu ber ani thung ti chuan nagisa le a classmate te chu son chhuwa thut ni in an classroom tharlama chuan an kalmeka an makti na ti zual turin an zirti tu thar chu tu dang ni lovin Koro sensei thla mun chan ve lo ti chia a mo phur tu kha lo nia ti chuan Japanese sarkarin Koro sensei thanan he thil hi an ro man ti kan hre theya he monster hian he mi kum vek hian khovel ti chiat vek atum thu asoya nima se sarkar chu aru kinemo langtlang taka ama an tha theina hun tha a pe ani anin remna chuan Koro sensei hian heng zirlai te hi kum khat chunga zirti ranga chumi chung chuan an thei anga tam chemte le silain tha an tum thei don ani Koro sensei hian engtin ma atilet ve lawanga ma se an be na te chulo indangin zirlai te chu an himem ti avil zok don ani chuti chuan khovel himna chu heng zirlai te kuta hian omta a Koro sensei tha dan kong hi an graduate ma ngein an hriat chu angai ani tunari chuan in dauna le in beina lama thiamna engma an nei lawa wangin sarkar agent thiam tak chuan atel puiri boka aming chu ta daumi kara suma ani class an tran rual chuan Koro sensei chuan inen kolna dan school nen chuan contract an sign zo chia thu no pang te chu asila an ma ni chu tin lo tura in thiamin no pang te ro chuan tha an tum thei don thungani chuta athat thei tu chuan makta doi so ma hlo don bokani an zirtir tu pakhat kara suma chuan Koro sensei ran zia te chu azirlai te chu shilin zirlai ho tan chuan chawrual ani kher lawang thilpa ngai ai sang that tur chuan an ro man na ngai tur thu te shilin siai le chemte mang te chuan tha an tum chin vela Koro sensei chuan kara suma silai le chemte chu rang takalak sakin akut pakhat chu ahan tan chhum china na po atilo ti chuan Koro sensei himi chakta kani ti kan hmu theya chubaka akut po bungse atak sapeng te po asiam thar le zel thei ti kan hre thei bokani ma se a in siam thar jin paule ache dangna ala uve zel bok hei che hi chaklo na anei chun an hriat thei ani ri ani atuka chuan an zirti tu thar tha tum chuan zirlai te chu an buai hlea an silai du ber thlangin an theina zong nen tha an tum veya niwa se Koro chu acherang lutuka silai mu chu bum zotin chutia achet vel na po chuan thlan far khat po achuak lo ani nagisa chuan a notebooka an zirtir tu mu chu lo chin chi azelin engtini mo a beina hun a mu thei aring ani mi ti du da ching ho chuan a thil ti chulo hria in mani chaw tha ai chuan tho pui an som ta a nagisa chuan tho pui rem ti in ruam man na te an siam no chuan lau tak chungin Koro sensei lam chu chemte nen avapana ma se olsam takin man chu ani thau
nagisa chuan plan dang nein Guru Sensei chu a han kuwa thuta alien chuan bom nen he pa hi a local ti amuta a ti chuan bom chu reirial lawin a puak ngala mi ti du da thin te kha lom taka lo nuin alien tha ani ta ka wangin loman kha an dong thei dor ani boma pu zo nu po chuan an thian pa chu tha em tian enjui ta chuang lova bom pu na vut khu are chuan mi ti du da thin te chuan sil engemaw hian nagisa chu bom puak lakata a hum him tian muta a chu ba ka alien po chumak tak main alo ladam kur mai second khat po atlin ma in silinga chuan alon man chu ni in ma se nagisa kha achan masapotani alien chuan rul anga kumtin ain lip ve thin thu a soi vela amu chu in thak thutin Guru Sensei chu thang lian deuh bokin naupang ho hna chuan an contract an bo chiat thu shilin puak thei thil mangin tha an tum tur ani lo ti a hril non le a silai le chemte ero an mang thei ti in an thian pa chuan a thi pha trep thu te soin tun tuma ero naupang ho chungai dam tumin ma se an ti sual non le ani chuan an chung te a tha sak tur thu a hril ani chumini tho chuan alien zirtir tu chupona omlain zirlai ho chuan aril rula peng thei hlawin lena an tan tira me chepakhat chuan silain na han kapa ma se Guru Sensei chu lena tang ma se ache dan em wangin akap fu hlei thei chuang lo chuti lai chuan zirlai thar lo thlen belin aming chu karma akabane ni in great a zirlai an shem na tangaron kirle chi ani an shem chan po in sual buina atil ve wang ania ma se diktak chuan a thian te a chan wang zok ani zirlai chuan om tak ni ai chuan class 3 e mi sual zirlai ho bula chuan da lu ani ta zok ani movie scene dotlia chuan karma chuan in mel hriat tirna nein an zirtir tu chu chibai a han tum vela Guru Sensei po chuan akut chu ti sein chibai a han tum chi chu thil hriam tak hian a zeitlat mai karma chuan akut pha blade hriam tak mai alo da chu ni in an zirtir tu alien pa liam thei masaber ani ngal bok hunkal zelin karma chuan alien zirtir tu chu thil dang mangin tha atum thina van doi thlak takin a tha tum na tik te chu a lo cham vek mai ani nikhat chu karma ama chawa a thut lai chuan nagisa chu ronkalin ti puya asoma karma chuan lomanatan poisa chu engatan ma ati lo thu soin Guru Sensei chu tha a khovel chu chiat na lakata chan chu adu ber thu a soya ti chuan alien pa chu lo thleng vele in karma chuan zirti tu thatak ani chuan azirlai te chu hun harsa atan puyang nge zirtir tu sual azirlai te ngai sak ngai lo ani yang ti soipa chuan khama chuan silai keng chungin na zuang thata a karma ru man na hi haute ani Guru Sensei chuan a chan him don ti hre in khama zuan thlak chuan ati muanga alua tak kapin alien chu that mai don ani ma se a hlo cham le ta alien fing tak chu khama zuang thalawin atlan thlanga la mai mom rila inti changin karma chu thina ta chan chuak ta ani sipai te pon meeting nei mekin Guru Sensei an tha abe na atanga thani aliam to a ramdang norna nasatak ne nuclear missile chu Guru Sensei tha nan Japan lam antin fura engthil mo wang chuan Guru Sensei chuan missile te chu ti chia in Japan chu a hum hima karasuma po chu meeting a telve in an chief ne na chuan class 3 a chuan zirlai dang thon arota achan po midang te hian Guru Sensei an tha theilo wang ani atuka chuan ritual computer mai chia chu in mel hriat tir an nia ral thuam chak tak Guru Sensei that thei turarin an pai tir bok alien zirtir tu chuan no pangdang nen class latanin ritsu chuan a target lokin akap ngala ma se mak tak ani Guru Sensei chu in chan thein no pangdang ero thi an lo wangin an mani in ven nan do kan noya chuan an lo bir hloma chung thil la zo nu chuan zirlai ho chuan ritsu chu thir chain mangin an phuata a Guru Sensei chuan ritsu chu bia in athin urna chu da tha in tha adu chuan school no pangdang te nen thok ho turin na hrila
chu vele ritsu chu application pakhata in thlakin zirlai te phone chuan ama le ama a in download a message thon chuakin tranrol chu chakna ani ti thu te thon chuakin a zirlai puite pon ringnon le in an pom vele ta a movie scene chu in thlak le in an klasa chuan zirlai thar lo lut le in a ming chu itona horip ni in sambuang kora sensei thi sen zom pui ni in nain soibok mi zong makti khopin ani po hian ataksa atangin ran nungki ang tak ati chuak ve thei bokani ama train tu korvara in thuam vek chuan zirlai ten hena chuan itona hi rin phak baka in sual thiamani thu shilin kora sensei po tha thei hial khopa lo omni in na soya chu thu hriat chuan kora sensei chuan mi panau pang chu in sual puya tumta a naupang te chu lo hlim hle in kora sensei le itona te chu in sual tanin alien zirte tu chuan a zirla in akut ang anei ve chu makti hle in amang ang ve hiala arin danin itona chu an chung kopeng zinga mi ani hial ringani ti chuan zoldo takin dora watuma nima se mi panau pang chuan remchanga la in alo hliam mak mai chu vele kora sensei chu ti thin urin chiai mialo chuan athil ti theina chak tak chuin itona chu classroom atangin aleng chuak lop thei hiala a hne ngal bokani zirlai no pangho chuan achak ti an muin an lo hlim hlea nasa takin an hanlom pui vela an tha tum ber ni ma se class 3 e tenen hian kora sensei hian inzom na thatak anei pui thei tlatani an zirti tu chu an ngai sang letling ta phian maya nikhat chu karasuma an assistant teacher pa khami tu emo ael pui pakhatin lo thakin akira takauka zirlai te chunga sual takani thil pakhat an zirlai nula pakhat chuan a chau to ema wangin training chu a chun zom ve thei to lo tur thu chu a soi vele akira chu thin rimin kuthlak atum tamaya van nei thlak takin karasuma ron thlengin an hanin mel rum deta ti chuan akira chuan class 3 e zirlai tu emo ber chuan chemte manga an hliam thei chuan school chu chuasan turin na intiama karasuma chuan a chawna chu pomin nagisa chu in beina tel tur chuan a kau chuaka zirlai no pangte chuan lau thong takin an lo thlir thup maya an rin danin nagisa chuan zirtir tu chu a hne an ring lo ani mak tak main chumi patong tlem tak chuan akira chu fing takin kora sensei nui dan mak tak tektik chuan aril ru lak pin sakin chemte chu angonga chuktu in achakta ani nikhat chu ro surin nagisa chuan kora sensei chuni dang anglo takin adanglam ti a hria a an alien zirte tu taksa po ro sur wangin avung ti te mu boka ti chuan nagisa chuan kora sensei hian tuya huwa ti a hreta a kora sensei chuan kumtop ma a academic panga subject chemistry English, home economic, Japanese le metsa muthaber te chuan rabar ang tak akut chuan tan thei do ani chu thil chuan nasa takin atimuang bokang naupang ten chu thu an hriat vele chuan tha an tum na po a ol samsot don ti an hria chu mini thau chuan kora sensei chuan naupang te chu an zirlai te puin khovel pon le khovel te chu afan kwal puya an result chu chuak ta in zirlai paruk te chu thatakin an pasa mi pahnih te ro in home economica mark ngai bok an mule thawani kora sensei chu hreom tiang pon na lang lawa ma se nuam lawati te pawangin challenge engamanei kha adu mai chawani ama tha an tum ni tu ralo thlen chuan class 3 e te chuan kora sensei chu phuarin nagisa in kora sensei chaklo na ber tui a hre chuak te chu an lom hlea ti chuan kora sensei ban chu pakhat te in antana atop nan ka an han tum chu kora sensei chu puak thutin vut khu vel are nu chuan bola alawin ti chang dai chuni in chu vele naupang te chu ni khoshelawin an tluta phok phoka misual akir bokha lo lang le in naupang ho po chu turin alo hrai chuni in itona po khan lo zui vele in anin rin lo lai tak chuan nagisa le karma chuan itona chu che theilawa siam thutin ruasur hnuaya an hruaya aluaran nungnon ang tak chu an tan veka ritsu chuan akira in an classmate pakhat akidnap thuron thrilin
Koro sensei chu aron hruai lo ani chuan an classmate chu tha ani tur thu a hrila ma se heti lai tak hian class 3 te hian koro sensei bola changta kha an kol lo hrim hrima akira chu bumin an hne ta ani thin rim takin leiui an ta chuak veka an zirtir tu sual ti in an aunom na vel bok rit chu po chuan damdoi lo siam chuakin naupang te chu an enkola reilo ten huwa sarkar mi poimo te po lo thlengin koro sensei chuti na theani ti an mu chuan mi pui mu ati hlum an tumta a alien zirtir tu bola changta chu room pakhata thlun be ni in room chung chu puak thei thilin an ti khat veka zilai ten an thlir thup lai chuan koro sensei chuan thu cha na hnung naupang te hina chuan soin zirlai ten an tha thei wanga a chuan thu te soin an mani inveng him tura an chak tok thu te soin he an hlotlin na hi an zirtir tu tan chuan alomom em thu te asoya ti chuan reilo te hnuwa bom chun na taka puakin sipai hau chuan hlim hle a naupang te chu an zirtir tu khonga in an tapa nagisa chuan atuar berani mi tuin emo a hnunga tanga romo lo pitu chu tu dang ni loin koro sensei lek chu lo nia an tha tumna atang khan engtin emo tlan chuakin apum pel theita ani sarkar lampon koro sensei chu akum le atan po zirtir tu ni turin an roita top maya film top loma chuan itona po kha class 3 ia kan mu vele ta ani top ta